han ngai thate thithori isi em khoi tanga lo tle nge ani khoi lam nge apan don I mu thei lo arong iselo ma se tuna hian I mai aron chema thing na te aron chem che a aom ti chiang MC kumsang ni kalta khan zan re lai takin Israel rama patling pakhat mifing le khathiam tak mai hi thil hriat thiam lo nein aveiton sek maya a hming chu Nikodema ani a hriat thiam lo chu hei hi ani engtin nge puitling to nupum chunga alu nuna apian nun le thayang ti hi isuan nen apana isuan heti hian achang ani thli khoya po adu duin atle thin ari isia nima sela khoya tanga local nge ti le khoya nge akal don ti hresi lo tu po tharawa piang chu tiang chu anni voin thleng hian chu thli chu alatle rengani han ngai to te biak in pakhata thuthleng pakhata thian dun pani hi an thu du na thu hril tu thu mun bible chang siar thu mun le thu sei thu mun an ngai thla a pakhat jok chu a thungoi renga asana aina kanwa bang har to ve atiril ru a aninga amut chuak in sum rama pathian thu chon a thinlung chu thli in a chem chet angin a chem che ei lo aril ruwa po alu thek lo ma se abula thu ero akun tloka amit tuetla a nichin loka anun kha avoi khatnan engemaw hian aron chun tlang tazar mai sol nei lo angmaya ain ngai lain tuna chuan misol berni in ain ria khovel thil aya hluzok thil danglam tak achunga hin alo piangta engwangin nge pakhat adang lama pakhat adang lam lo pakhat chu afel bik wang amni nge nia pakhat asol bik wang anilo ve mishing thil ti anilo hei hi Piantharna chu ani mishing fin in achui chu phak lo pathian thil makti ro pui ber chu ma se henun na thar hi thiam tur chuan thil pakhat kan hriat chen masak phot angai damna luzia hra tur chuan kan na hi kan hriat chen angaya nun na luzia hra tur pon thina hi kan hriat thiam phot angai ani mitam tak keini tiama lo din to na thlan thim ru ro omna hmuna hruya kan om phot angai ani mitha hantum te hmun pakhat ramro le khoro tak tuifar khat po om lo na hnim hring ato lova thinga ding heklo nisa takin leya emro huama chu rom thuk taka chuan thil pakhat chi amu tura om ru ro ani mihring ru arawa avarwawa hmuntina adar nuai ani hei hi zolne Ezekiel an amu chu ani pathianin heng ru ro te hi anung theiam tia azo kha he thil thleng hi thon thu mai ani lo he rom le heng ru ro te hi nang le kei kan ni hei hi mihring tani na dik tak chuani bible in mihring solna din mun asoi hian asoi moi du lo FSC bung hnia chuan mana chuan in bo chhitna tele in sol te awangin engtin nge ati kha kandam lo atilo kan chaw atilo kan chak lo ati hek lo thi in ni a ati zo kani thi mithi din hunju han ngai to te mithi chuan khovel moi takhi amu thei to lo hlamoi ber samala a hre thei to lo adu thlanna amang thei to lova ama le ama ain tung ding thei to hek lo chu tiang che chu tharau lama kan ni na ani sol awangin pathian laka kan thia chu wang chuan mi in eng tiang po in pathian thu seima se Piantharna changlo mihring tan chuan thil nin omle athlak mai ani a chan chumo mithi ani wang ani Ezekiel abung somthum paruka chuan pathianin kan thinlung hi ming awo saka an thinlung lung anga sak ati lung chu achanga avota acheson theilo lung hena thu soin omzia nei lo I hau theya angoi rengang I fak theya adanglam chuang lawang kuthak ma la na atidon lo mihring chung rela thinlung om hi chu tiang che chu ani pathian thu a hrefowa ma se angai sak du tlat lo aswal awangin ain chhir theilawa pathian amangai thei hek lo hei hi total depravity anti mihring chet vek na chu ani chuti ani chuan beiseitur awa om lo ve
mi thi chu amai na tho thei si lo lung anga sak thin lung chu amai na ron nem thei si lo thusil tu thaber point mi thi a kai tho thei lova zirtir tu thiam ber point lung hi a zirtir thei lo mishing mamo hi in zirtir na ani lo nung chang that na ani hek lo damdoin mi thi a chan thei to lo kan mamo chu thil pakhat che om tho le na ni tu emo thil ti thei takin he thin lung anga sakhi thlaka ru rote ron tho le tura ko tur chu tunge ti theyang tunge ru ro ti nung thei chu ruam chu are tok tloka ru ro te chu chelowin an la om renga mishing lam atang chuan be sina abo zo to ma se van lam atangin o alo chuak ta mishing o ani lo he o hi leile van siam tu o ani tui phone te ti dai thei tu mithi kai tho thei tu o ani pathian chuan thu atiama ezekiel hne na chuan anma nia ka tharau ka da anga an nung anga an rama ka hroyang keilal pa hian ka soi ang nge in ka ti an hri ang lalpa thu chuak chuan atia in role thil ma ka thleng ta thli aron tlia ru ro hul to nu kha aron cheya ru ro te chu a in zum na tur dik taka aron in zum khoma ma se ala nung lo thok khumin an la om lo pathian tharau chuan aron thok khum ta aron thota lungphu aron om ta khalung anga sakle vo tak thin lung kha lak chu ania amuna thin lung nem tisa anga nem le pathian ngai tu thin lung chu dalu anita hei hi ani piantharna chu mishingin azir chu ani lo mishingin ati ani lo lazara thlan chunga khan lazaran thole atum wang ani lo isuan lo chuak ro ati wang chau khan aron chuak ani he thil mak athlen hian engkim adang lam thin mi alo pianthar hian ahma a bible chiar pe ngai me lo khan bible chiar nom alo ti ta ema ahma a pathian ming lamza pui thin khan aka a anga kapa ti na ko ta wang wong mai engwang nge amit ti warani to a abeng ti warani to a ahma chuan middel ania engma amu thei lo tuna chuan khovel moina aya ro pizok krista mel moina chu amu thiam ta ani mitam takin an hriat sual thin chu hei hi ani kain chhir photanga pathian karing phot anga kapiang tharang andi thin ma se ani lo chutiang turan ni lo note hi apian maina trap ngai lova apian chu wang chawina trap chuak thin chutiang che chuan sual awanga in chira I trap ani chuan krista iringa ama imamo ngoi ani chuan lomro nangma khan nunna krista aum to wangani mithi an trap ngai lo nungdam chau an trap thin tharau thianglem chuan aron thok khum che a kharu ro kha aron nunga tuna chuan pathian fa athil siam thar ilo ni tazok ani ma se he nunna thar hian harsatna keng tel ve tlat in dona in tandon chau ani ipiang thar ta nunna thar inaya ihlima vanram kailona chonghal mei tura in ngai ani theye ma se iring swal hle ang piantharna hi cholna ani lova indona in tanna zok ani mithlate ichung rela khan ram pakhat awma chuta chuan lal thar tharau thiang hlim chuan rorel turin thutna aron changta ma se ama a lal hlui iti sa swal khan chosan mei atum haulo in pakhata lal pani omdun ang anni galatia bunga chang som pasaria chuan heti hian a inziaka ti sadu zong chuan tharau lam thil akal tlata tharau la in ti salam thil chu akal tlat boka an in kalton tlat awangin in ti du engma in ti thei thin lovani hei hi nitin inuna thil thleng ani biak in chunga chuan ka in pe ti ni zaya ma se biak in atanga I chhuwa vele I phone ni na solna chuan aron thlem ngal thin che ani itna thikna chapona imi zelhui khan hei hi ka in alani a ka chuak don lo ti na ron tang tlat thin voile khata I chung rila chuan in donara phlak tak athlengta ani mitam takin hei hi an hrathiam lova beidon nan an mang thin kapiang thar tak tak lo aniang sual duna kala nei tlat an tia ka sual le thin pathian fa ka ni lo aniang ti in anin dom kun thin ka thian ngai tha chiang ro he in dona in hi I pianthar lo zia entirna ani lo I pianthar zia fin na zok an hiasin ngai to ro mithi chu ain do ngayem
tui pui luang laya sangha thi chuan tui luan dan ang zelin azui mai thin ma se anung ani chuan tui luan dan lo zongin akal thei thin ani ti sa sualna nen inin dova itluk changa na itia thole itum ani chuan lungai su nunna inei ti na ni nunna Krista ngei chu sulaka ithi tolo awangin imel mahlui chuan abelet che ani note po akal thiam ma in voi tam tak atlu thin ma se atluk awang khan no telem ani chuang lo puitling turin a inzir mek zok ani hei hi ti thiang hlimna states sanctification kong chu ani indona chu a hriam ngei mai ma se kan mal lo ne na chang tu Krista chuan min chho san ngai lo chuti ani chuan he indona hi engtin nge atopang kan tlohlen don nge kan tho chuak don zan khwa in indona chu a thlenga thim le eng in beina anasa hle a ma se thil pakhat hrir reng tur om zing alo ni chuan ni aron chuak le ngei thin Piantharna thuruk ro pui ber chu hei hi ani indona chu ala om nge yang ma se nena chu pon lok ani to apostol bola chuan heti hian thlamona thu asoya nangma nia he thil tha ti chuak tu chuan Kristania apuitlin thlengin atho zel karing tlat ani han ngai to te tungai abultran tu pathian ani tungai ithin lung sak tak kharon thlak tu pathian ani tungai voin thlenga hroi thleng tu che pathian bok ani ama lalpa chon anhatran to chu acho san ngai lo ichak lo chang poin ama chu achaka ithla chang poin aman avon tlat che ani chu thlamona dik tak chu ani ma se herang ro henu na thar hi athlona niya ma se amana to hle thung thinlung thar ti sa anga nem inei theinan khan kalvari tlanga lalpa thinlung vi chet ania tharavin aron thok khum theinan che cross sa khan ison athok top thlengin itana turani Piantharna hi nangma tho chu ani lo pathian mangai na in pong chuak athil pek ro pui berani kan sual ayan sa in pathian in min khongaya kathian voin hian zona pakhat che ka zo tang che ichung ril han clear te eng thinlung nge om tharau atanga chuak thinlung nge thinlung lung anga sak le vot tak thinlung ti sa anga nem sual wanga na thei pathian nga ya pathian autu thinlung imamo ani Piantharna lai tak chu ihriat lo kar khan ichung rila eng alo chuaka ama khan Isu Krista chu mithale zirtir tu mei angin ihmua tuna ero chuan ichandam tu le ilal inei zong aya hlu alo nita kha thlir dan ron in thlak thut ichung ril du thlanna ron in thlak thut kha Piantharna chuani ichung ril ni na Krista nuna ron in thlak kha sual I huate pathian I thlak hlna te kha ani Piantharna chuni thli chu alat le arenga tharau chuan mi ala ko rengani ibeng chila Isu panla ringla nungro